Ka video min lo ngaihthlak sak tu te min lo thlir min lo thlir sak tu te kan Lalpa Isua Krista hming chibai ka buk cheu a zavai chungah ka lawm em em a ni tih kan sawi duh bawk a ni. Chuan tun hunah hian Pathian thu an sawi leh dawn a tawi te in baptisma chungchang sawi kan tum dawn a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla ang. Chan chanchin tha Marka ziak bung 16 chang 15. Tin, an hnenah khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang. Pathianin a thuthianghlim kan chhiar te mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Helai chang hi chang pawimawh tak mai a ni a, Lal Isua Krista a inlar a, vana lawn dawna a zirtirte hnena a thuchah a thuchah hnuhnung a ni. Chuan ringtu hmasa te khan baptisma hi an ngai pawimawh em em a, an ngai hlu a, eh ringtu hmasa te khan chhinchhiah nan te an chang zel thin a ni tih kan hria a. Chuan tun hunah hian baptisma hi kan la ngai hlu em em a, amaherawhchu ringtute ah ngaihdan a phir nasa em em a, baptisma chungchangah ih rin dan a inang lo a inkawkalh a tam em em a ni. Chuvang chuan baptisma chungchang hi uluk taka kan zir a pawimawh a, baptisma hi a tawng bul lam an sawi chuan hnim phum tih te ah silfai la lam a hawi a, chutiang lam hawi chuan a ni thin a. Amaherawhchu Isuana a hman dan te hi vawiinah chuan kan sawi dawn a, Isuan baptisma a tih tak te Tirhkoh Paula'n baptisma a tih tak te hi ih chang hrang hrang a mi en kan phak ang tawka enin eh baptisma awmzia hi sawi kan tum dawn a, kan rilru ti zau tu atan kan hman thiam a pawimawh hle dawn a ni. Tun hunah hian helai chang kan han tarlan takah khan a ring apiang a ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang tih a ni a. Pawimawh a pawimawh zia chu lai chang atang pawh khan kan hre thei a ni. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm dawn a, ring lo te erawh chu thiam loh chain an awm dawn a ni tih kha kan Lal Isua thuchah hnuhnung pawimawh em em a ni bawk a ni. Chutih lai chuan Isua hian eng baptisma nge sawi tih lai taka hi eh kan hriat a pawimawh hle in a lang a. Mihringte rilrua baptisma han tih chuan tui baptisma lang thei lama tuia han inchiah baptisma hi hei hi baptisma ah kan ngai a a nih pawh a ni a. Amaherawh chu hei hi Lal Isua sawi leh Tirhkoh Paulana a sawi Baptisma an tih te hi ih tui baptisma hi kawk em tih laia te kha kan ngaihtuahna zau taka kan ngaihtuah a pawimawh em em a ni. Chuan thuthlung tharah hian baptisma tih ringawt hi hmun 55 ah kan hmu a. Vawi vawi 52 ah ziah lan a ni a thuthlung tharah hian chuvang chuan thil pawimawh tak a ni a eh uluk taka kan zir pawh a pawimawh a kan ngaihtuahna kan sen pawh ringtute tan chuan a pawimawh em em a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan baptisma kan hmuh hi chanchin tha Johana bul rawn tan chhovin Chanchin tha Johana kha chanchin tha ah chuan Johana khan bul rawn tan chhovin ih baptisma a rawn kalpui chho va, chuan Isua pawn Johana bulah baptisma a va chang a ni tih te kan hmu a ni. Chutih lai chutih lai mek chuan Johana ngei pawh khanin baptisma chungchangah hian kei intuiin ka baptis thin cheu a, ka hnunga lo kal tur chuan ih thlarau thianghlimin a baptis ang che u tih kha a rawn sawi a ni. Nichina kan sawi ang khan baptisma kan han tih hian tui a inhnim phum baptisma hi eh kan hmu baptisma hle mai a, chuan tui baptisma kha a awm ta kan tihna a nih chu. Chuan Johana tawngkam atangin thlarau thianghlim baptisma kha a awm leh ta tihna a nih chu. Chumi ringawt pawh chuan baptisma kan han tih hianin eh thlarau baptisma leh tui baptisma kha a kal hrang a ni maw tih chiang takin min hrilh fiah thei ta a ni. Chuan baptisma kawh tum taka hi tisa ah chauh a ni lo tih kha ih hre bawk ila tisa chauh lam a kawk lo thlarau lam a kawk tih kan hriat a pawimawh a, Pathian thu a rawngbawlna hrang hrang thuthlung hlui a rawngbawlna ze hrang hrang te hian thuthlung thara a tak ram thlarau kan chen hun tur min rawn kawh hmuh vek ang hian he baptisma Johana baptisma pawh hian thlarau lam baptisma a entir tih hi a chiang hle in a hriat a, chuan baptisma ah tui baptisma leh thlarau lam baptisma a awm tih kan lo hre ta a ni. Chuan Isua tawngkamah hian. Chanchin tha Marka ziak bung sawm chang sawmthum pariatah hianin eh Zebedaia te a zirtirte zinga mi Zebedaia fate chungchang kan hmu a. Chanchin tha Marka ziak bung sawm chang 38 en lawk ang. Chang 38 ah hian ti hian a rawn ziak a ni. Jakob-a leh Johana thil dil tih a ni a. Chuan anni unau hianin eh i hnenah ah zirtirtu i hnena kan dil tur apiang te chu i mi tihsak kan duh e tiin an rawn kal a, an rawn dil a Isua khan ih a lo zawt a, i ropuina ah chuan i ding lam i ding lamah pakhat i i vei lamah pakhat min thut tir ang che tiin an unau chan thatna tur khan ti mai ang an rawn dil a ni Isua hnenah. Chuan Isua chuan ti hian chang 38 a rawn chhang a, Isua erawh chuan an hnenah in dil chu in hre lo a ni, ka no in tur chu in in thei em ni, ka baptisma chan tur pawh in chang thei em ni a ti a ni. Helaiah hianin Isua hian baptisma a sawi hian ih a kawh tum chu a thih tlei tlak hun tur kha a kawk ta daih mai a ni. Pathian thua a inpek pumhlumna hun tura kha a kawk ta daih mai a ni. Chu chu keima lama a lo fiah ve dan chu a ni a, ih ka baptisma chan tur pawh in chang thei ang em ni tiin a lo zawt a, Isua khan hetah tui baptisma chan tawh hnu pawh khan tah ka baptisma chan tur pawh in chang thei ang em ni tih khan ih a rawn a zawt a ni. Chuvang chuan baptisma hi tui baptisma te thlarau lam baptisma te ringtu nun kal zelah pawh ih baptisma hian ih kawh a lo vang a awm ve ih hmun a lo va chang thuk ve tih kha kan ngaihtuahna a awm se tha hle awm e. Chuan an ni chuan chang thei e an ti a, Isua pawn in chang thei ang nakinah in chang in la chang ang a ti a. Chuvang chuan helaia an inbiakna atang pawh hianin Isua inah baptisma a sawi hi tui baptisma a ni leh ta miah lo mai a. Chuvang chuan helai hi chu kan sawi thui lo ang ih mahni in mahni in lo zir ila helai hian baptisma Isua tawngkam atang hian baptisma hetah hian eng ber nge Isua hian a kawh tir eng baptisma ber nge sawi tih laiah kha eh mahni in mahni remchan dan angin in lamah lo zir ila a tha hle awm e chuan eh hmun dangah kan hmu leh bawk a. Ih bung 16 ah hianin Isua'n a rawn sawi leh a, chanchin tha Marka ziak bung 16 ah. Aaa Luka zawk a ni e, Luka bung 12 chang 50 ah zawk a ni e, lo hrethiam lawk. Luka bung 12 chang 50. Bung 12 chang 50. Ah hian ti hian a rawn sawi a, Isua vanga inthenna umm ka lo inzep fel lo deuh hlek a, kan keu nawk nawk a min lo hrethiam ang che u. Eh chanchin tha luka ziak bung bung 12 chang sawmngana ah chuan ti hian A rawn sawi a ni chuan, Nimahsela, baptisma chan tur ka nei, chumi tleitlak hma loh chu ka thaw a va i pik em? tiin a rawn sawi leh bawk a ni. Marka bung sawma bung sawm chang 38 a sawi leh Luka bung 12 chang 50 a Isuan baptisma a sawi te pahnih hi a kawh a thuhmun hle turah ka ngai a. A thih tleitlak Pathian thu a zawm famkimna a inhlan ralna tur hun, a taksa hlana a awmna tur kha baptisma a kha khami kha baptisma tia sawi hi ngeiin a kawh a inang hle niin kan hria a. Chuan chutiang a nih chuan tui baptisma a awm a, thlarau lam baptisma a awm a, Pathian ringtute chuan kan nun kawngah Ih baptisma ah Pathian tana kan inhlan nawk angah pawh baptisma Pathian tana kan inpekna kawng hrang hrangah ih baptisma tia han sawi tur ih Lalpa vang kan kalsanna hmun ang zelah khan a lo awm thei dawn niin a lang a, amaherawhchu helai hi Marka bung sawm chang 38 leh Luka bung 12 chang 50 thu te hi kei chuan kawh thu hmunah ka ngai a, chu chu mahni in lamah lo zir ta ila uluk takin lo zir chiang ta ila tawngtaina nen a tha awm e. Chuan thlarau lam baptisma a awm a, tui baptisma a awm a, chumi piah lamah Isuan heng ah baptisma chan tur ka la nei a tih te ah ka baptisma chan tur in chang thei ngem ni tih an sawi te hian ih baptisma hian ah thil pakhat chauh tui ngawr ngawr kha kawk lo a, baptisma chi hrang hrang ih ringtu nunah kawh hrang hrang kha ih a lo ngah thei hle dawn khan a lang ta a ni. Chuan Rom. Bungruk chang 34 ah bungruk chang thum atanga chang li bungruk chang thum atanga chang li hi han en ta ila Rome bungruk chang thum chang li chhiar tan ang. Keini zingah Krista Isua a baptisma chang apiangte chu a thihna a baptisin kan awm tih inhre lo emaw ni? Chuvangin a thihna a baptisma kan chanin a hnena phum vein kan awm. Pa ropuina in mithi zinga ta Krista kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan. A thihna an pui a, mah nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna an pui pawhin kan inzawm bawk ang tih a ni a, lai kha ka rawn chhiar thui thui thla ta hret a. Helaiah hianin Isua thihna chu kan tan baptisma a lo ni tih chiang takin Paul hian min rawn hrilh a ni. A thihna kha kan tan baptisma, chu chu Lal Isua sawi nichina tawngkam pahnih te kha a thihna kha eh kan tan baptisma a nihna leh ih Pathian tana a in Isua Krista thihna kha ih sual sual lak atanga kan thihna a lo ni ta a ni. Chuan eh Isua ngei pawh kha ih khati khan keimahni avain hrehawm a tuar a, kha a thihna kha ih ringtute tan chuan kan thihna a lo ni ta a ni. Chuan eh a thihna kha kan bap kan tan baptisma a lo ni ta a ni. Tirhkoh Paula hian ringtute ih ringtute tan chuan Isua Krista thihna hi kan tan baptisma a ni tih min lo hrilh a, ringtute thihna hi kan tan chuan eh ringtute tan chuan Isua Krista thihna hi kan tan chuan baptisma a ni tih chiang takin min lo hrilh a ni tih kan hmu thei bawk a ni. Ih helaia Paula rawn sawi leh Isua Krista na chang hrang hranga rawn sawi te kha eh a in a kawh a inthuhmun hle in kan hria a, Isua ina a chungchang thu baptisma chungchanga a lo sawi kha Tirhkoh Paula hian hetah Rom ziakah hian eh tihian Isua ina sawi baptisma A chunga la thleng tur baptisma a chan tur a sawi a kha helaiah hian eh ringtute tan a nih zia te a nihna tak te kha Tirhkoh Paula hian chiang takin min rawn tarlan sak ta eh niin ka hria a pawimawh hle a ni. Chuan eh Isua hi kan puithiam lal ber a ni a, thuthlung hlui lamah chuan eh puithiam ten biakbuka rawngbawlna an neih dawn khan hetah temple an sak hnu thleng pawh khan dar mai hun a awm thin a, chu dar mai hunah chuan an intifai a, an kut te an sil thin a, chumi an tih zawh loh chuan ih biakbukah an lut thei lo thin a ni. Chuan Isua hi kan puithiam lal ber a ni a, chu ih puithiam te tana tih tura Pathianin a pek Israel fa thuthlung hun lui hun laia intihfaina tur dan Pathianin ah puithiam te tana a lo pek a kha thuthlung thara kan puithiam lal ber Isua Krista hian a takin a rawn dai a, a rawn min rawn chan sak a, chu tui intihthianghlimna tui dan baptisma thuthlung hlui huna ah inthawina maw eng emaw thil han ti tur puithiam tena an kut te an ke te dar mai huna an han sil thin. Pathian in dan a lo pek tui hmanga tihfaina hna a lo pek a kha thuthlung tharah chuan baptisma Johana baptisma kal tlangin Isuan ih tui lam baptisma min lo chan sak ta a chu tui lam baptisma chuan thlarau lam baptisma a lo tin zawn a a lo kawk a ni tih kan hriat kha pawimawh em em a ni. Tun hunah hian Pathianin thuthlung hluia baptisma, tui baptisma, tui inthiah thiang intih thianghlimna dan Israel fate hnenah a lo pek kha Isuan min rawn hlen chhuah sak vek tawh a. Tun thuthlung thar hunah chuan thlarau thianghlim baptisma kan chan a pawimawh ta em em a ni. Chutih rualin tui baptisma min an chang a, hlim taka lawm taka Lalpa ropui nan an chang a nih chuan a tha. Thlarau thianghlim baptisma chan erawh a aia pawimawh reng reng a awm lo tih kan hriat a pawimawh hle a ni. Chuvang chuan tuna kan han sawi tak fiah lo, fel lo, famkim lo tak kha baptisma kan ngaihtuahna leh kan thlirna, kan zirna ti tamtu, ti zautu ah lo tang sela, Pathian thu nen tawngtaina nen lo zir nawnin lo en nawn ila tha hle dawn a ni. Thlarau Thianghlim baptisma chang theuh turin a thu kan sawi te Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen.